adot le chuan mizo tangwal saturin Rebecca la lom sangi kan sone subscriber nga takmay mizo zai mi zinga mi lom lo em mai ani a ani po mi pui a chok thur thiam kan khua tin ra Christmas tham changa ania la chuan 16 million view ani hian ani so kan fal tin so ani kai nya Mizo tlangwal kan ngai sang cheu Rebecca la lom sangi kan lo me zo tlangwal te kan thlamuan pui zel don chewem